tun chum video a chuan kumsang ni paruk kumati chua China movie romance drama Curse of the Golden Flower ti hi recap ilo nei vele donang miang kum edi zakwa somni pariat na ani a China rama tang lalram chunga chuan me chetam tak an lo langa chung me chia te chu en reng pu in an boy hlom hle ti a sha theya a chen te chu an lo tho chia a chen te la in siamin an boy em thunga ani na taka chuan heng me chia te hi engemo atan moile nal taka in cheitum te an ni a an zawai mai chuan in pui tonin an boy hlom hle a anin cheina po hi a in ang deuh put mai ni in chung nuam le pui mel tak rangkachak mun ni om taka engtle sut mai chunga chuan lalfapa yu anti chu amuang chang lem lawani ti sha tak mai hian aron pen lu deuh hloi hloya lalfapa yu chuan lalnu mel chatak mai dar thlalang ma chu a lawin cheimek chu vapan na yin zana chibai avabuka chuan henu mel chale chhelo zet mai hi lalfapa yu anu anibok yu chuan anu bula chuan jai chu lalin hung chung lampana aron kalmek thuwa shila jai chu lalfapa pathum te zinga an milai ni in yu hi anau pang berani a an upa berero aron lang thuayang lalnu chu corridor pheya chuan manmo takle hlimlo mel tak chung hian akal dor dora anunga chuan lalfapa le achia hlo te chuan anron zui ve boka chuti lai tak chuan ding thutin thok le khata athok chu aron boy chanta akor fual hak lai te chu atham na sa hle ma se re lo te nuwa pa ngai vele main malam pan chuan akal zela a meli ache zia ero ngai ala o me ulo ti achiang reng mai ti chuan lalfapa pathum te zinga a upa ber juan chu avamu a juan hi lalpa famasa anupui masalaka afa ani awangin tuna kan mu mek lalnu shin hi ani velawani room chunga anlu rual chuan lalnu chuan room chunga an pani chawa anom theinan room chung om ve dang zong afapa yu po tiamin pon lama chwa san vek turin atizuya vapan nain a in pele peilo azota ma se juan chuan chhana pelawa kalsan mai tuma chu vele lalnu chuan alodanga anuani thule chutianga achunga khosalo tura ashil chuan lalnu chuan rang taka changin ahminga anu mai ani thule thisena inzom na po an nei lo thu te chu asoya kumthum chung lai chung ril lama inzom na an lo nei dun chin thu te chu asoi chhuaka vapan nain lungchim taka vafu an tum ngota ma se juan chuan du lovin alo nam kiang ta zel mai ani na taka chuan lalnu le fashion lalfapa upa ber te hi arokin kumthum chung zet chu anin kopa anin ngai zong to ani chutianga juanan ain thiar film santak zela chuan lalnu po chuan akal san zui ve maya adam doi hun rei tak chung alo in to chin thingpui ni om tak chu a in zui le ta a tuna chuan lal in chunga mi zong chia hlo te po tiamin moi taka in chein lal in tua zola chuan an lo ding chapa mun tin mai chu nal le uluk taka cheini in amoi lebok chuti lai chuan lalnu po in adam doi thingpui ang tak chu lo in zo ve che in a in na no ruak te chu lung oilo mel fashion hian a the leng deuh lop maya a ngui shuk zo nu chuan lal in pon lama alo ding chuak vele ta soito angin pona chuan mi puyan tam hle a sipai tam tak ba ka chia hlo te chen chuan an kim hle a alaya tak mai chuan lalnu ber chu dingin asir ton tona chuan lalfapa te pani juan le yu te chu an ding ve buka chuti lai tak chuan lal in hung chung kong khar chu ron in hongin mi parwal adum veka in thuam te chu an lo luta an zinga mi pakhat churon kal nain lalnu hne na chuan lal ber tir ani thule lal ber chu chan engemo awanga aron kal theilo thu te welcoming ceremony chu kan sial ri mai angai thu te ashila anlo in buat sai na sa to veinen he hun mang tura chulai huna kal khom tela asang tel te me umai anni awang chuan
lalnu po chu alom te chiam lo hle a lal ber mitir pa chuan soizom zelin lal chuan atuk zing lama lalnu le afapa pahni te chu aron mu mai tur thu ashil zuya lalfapa te zinga an milai lalfapa jai chu avoi khatnan aron langveta a omna pindan chunga chuan apa lalpa chu thuam hnoro pui tak mai rangka chakrong veka chei hachung chuan aron pen luta chutia apa aron pen lu che chuan lalfapa jai chuan apa chu za taka che bai bukin ama chuan alo kun thuaya lalpa chuan afapa chu tho tura phalna pe in muang changin na pe na athuam no hak te shep chu en mai po in chet pui vel a har sa thokhat le ang ti a sha thei buk lalpa in chut mun arem fel nu chuan lalfapa jai chuan apa kianga chuan alot lo awanga alom thu a shil mol mula apa chuan atong lai chu uluk takalo enin angun nam pai chu aphoi zuya chumi nu chuan an pa fa chuan anin chem vai dun ta a afapa chuan apa chu ala khan lo vai vai hliani ti sha tak main lalpa chuan a om huna changin alo beilet vevel mai maya chumi nu chuan jai chuan achem chu a thlau zuya chu vele apa ma chuan chingchi in athiam ziale aro pui zia te tu shilin afak zui mol mula lalpa po chuan afapa chu fakve bokin pek ani lo thil chu tharum manga neitum lo turin ati zui boka heta thu soi hi atop lama po soile don nge ni soi ngai le chane ro she turin atop thlinga enangai thung don ani jai chuan apa thu soi chu avon reng tur thule apa kam chuak te chu fing ati thuwa soya chumi nu chuan lalpa le hote chuan lalfapa jai chu an chwa santani atuk lama chuan lalpa le lalfapa jai te chuan lal in chung chu an ron thleng ta a lalfapa jai chu rang takin anu lalnu chu mu tumina kal ngala jai chuan anu mel mu rual chuan a shisel na a chatle chatlo te azot ngal thuaya ani nu fa hi kumthum chung zet anin mu to lo bukani anu chuan adam chat thua shil maya afapa jai po chuan a ombo chunga angai chin zia te chu a shil ve boka afapa in angai thua shil nu chuan lalnu chu lom wangin amit tui alwang ta zoi zoya lalber po chu lal thuthleng danglam tak a chut pha achanga huron chuak chu a chuan anlo chutir ve meka lal chung ko doctor le chia lo te chuan anlo boy puyani lal chung ko doctor chuan lalpa kianga chuan athuron ang chia lalnu po ramhul damdoi anlo pek zia chin thu te lalnu ramhul damdoi in tora chuan afanu chan lalfanu hne damdoi pe chin tu in black fungus atel zia chin thu te chu in lamark chatak main ashil rusu su a lalpa chuan a doctor thu soi te chu mai mi ching duarin uluk takin alo ngai thlave boka lalpa chuan a doctor thu soi te chu mai mi ching duar chungin uluk takin alo ngai thlave boka ni som la yeliam le ta lalnu le afapa jai te chu anlo ti dun mol mola chumi pa chuan lalnu chuan pangpar moi tak rangka chakrong ni om tak engle sut mai lem chu achil pa mol boka he pangpar lem sia mek hi christian thamam lem ani boka asam lama po hian heng ang pangpar le machanga siam tlereu hi akil bokani afa pakianga chuan an nga mek hun puilo thleng turatana siam ani thuashila chuti lai tak chuan thok le khata lalnu chu ni khoshilawa omin afa pama a chuan zoi muangin atlutariai riai maile chu vele jai chuan chia lo te chu rang takina kawa a aw ngal twara ani ho po chu anon thleng zui ve maya jai chuan chia lo ho kianga chuan anu chu engwanga chutianga omnge ani azota a chia lo zinga pakhat chuan a chan an shiat mi alo thua lo chang thuain chutianga ni khoshilawa a om voithum na chi ani thu chu ashil zuya reilo te nuwa aron har chwale ta ka wang chuan chia lo ho po chuan an chwa san vele maya
afapanin si an om le ta afapa chuan enge thil diklo om ti in chutianga om thu chan chu azot le a ma se anu chuan a changlo azona changlo chuan a u nau pa te hotlo turin ati zoka anu ron ang chuan thuoi takin jai chu a u nau te ho mutur chuan a kal le ta a za om taka chibai te anin buk zo nu chuan jai chuan anu shisel na chungchang chu soin shiat an nei le nei lo thu te chu azota juan chuan a chan an shiat big lo thu le ani mi anat na ave ani an rin thu te chu a soi ve a jai chuan festival atan pangpar lem a thui moina sa thu te chu soin an u nak pathum chuan in ngei tlang takin an nui zui hloma ti chuan lal chung ko doctor li afanu chan te chu an lo lang vele doctor chuan afanu kianga chuan lal fapa te zinga lal lukhum khum tur ber nen anin muchin ti asha thule a ayana sa a in mu a in zom na thuk le ril zok siam pui tuma mala sau sau turin alo timol mula chumi nu chuan doctor vek chuan black fungus chungchang chu tu hne na ma athem thoi po a soi chuak mi alo tura shilin shia chua ani vai chuan an chan tur chu ti hlum hial ani thu te asoya chumi lai la la chuan chan chuan black fungus chula in abula pot lalnu kianga ken tura chuan atel pa zewa atuk zinga chuan chan chu achia hlo pui midang te nen lalnu dam doi in tur petur chuan anin zui le ta chem chema lalnu in lu tura ati nu chuan za taka chibai buk chungin ama chuan an chingchi a adam doi in tur chu an peta ma se lalnu chuan in zo lawadu tokin ala in bak chu alei bota dai mai lal in pon lama chuan festival lo thleng turatan in buat seina an kalpuina samu mu ple a twal zol zong zong te chu christian thamam pangpar engmoi taka khatin a eng che chut mai ni do sana chuan lal chung ko ho chu anin mukhoma lalpa ba ka lalnu le an fapa te pathum chuan do kan lai lian zet mai chu thol takin an kil hawa lalpa chuan a chung kwa te chu kumtin christian thamam festival dona pianga anin mu khom chan te chu azot luma afapa te zinga apang ber yu chuan ding chungin lo changa chuti lai vel chuan lalnu le a fashion juan te po chu an lo in mel dun zeu zewa lalpa chu lo chong le in an do kan kil mek lai lian zet mai om zia le alem zia kina ha en tir te chu man mo lo zet chuan alo soi chuar chuara chuti lai tak man mo lem lo tak maya ching duar duar chunga ati ti bau bau lai chuan lal fa pa upa ber lal pa fa bik juan chu loading chuakin isoi rei don e mai ka soi ve man lo tak ngial don ti ni om fashion hian chi bai buk zo nu chuan apa chu khovel dang mu phal sak ve a anlal ram chung pon lama kal chua chu phal sak sham turin angin ta a ma se lal pa chuan chhanna ape hau lo chhanna pe ka hnekin thil dang du le mammo anei zo kem ti azot zo khlewa chuti lai tak chuan lal fa pano pang ber yu chuan enge mo soi ve lo tuma ma sia pa me le hoi herawang chuan a chhul le ta zoka juan po in dil chhun zom chi angai to lo ani che kaniang chu a chhut na nga ya chuan a chhule ta zal zala chumi nu chuan lalpa chuan anupui lalnu kianga chuan adam doi in tur ala in zo lo thu soin a in bang te chu in zo ngal turina ti a chu vele asir lama chang chuan adam doi chu rang takin anon choi chuak le ta wa mai le ma sia in hau lo chu vele lalpa chuan afapa te zinga au pa ber le ano pang ber te chu anu in adam doi in tura in zo ma chuan akianga ching chitla tur chuan thu apezuya an milai jai chu ron thoin apa hne na chuan in zo tir lo mai turin alo ngen sak ve boka ma se lalpa chuan alo pom sak ozong lo mai chumi nu chuan lalfa pa upa ber juan chuan nai te bia in lalnu kianga chuan akuma kum tel ilo in to chin thawa in zo sha mai ro ti inangena anni pani hi aru ka in ngai zong kan ti te kha anni
atopa chuan lalnu po chuan adam doi in bang te chu a in ve tangi nge a in zo rual chuan lalfa pa ho po an chut na ngai an chule theita chumi hnu chuan a huai sen na zong som khomin lalfa pa no pang ber yu chu aron ding chuak le tangi nge apa kianga chuan experience nei nan shim po festival lo thleng turatan sipai le guards ho tua oma kai shwai ve adu tho soya ma se lalpa chuan chu chan vo chu a u chia lalfa pa jai kuta ada tur thu asoi ta dai maya chu vele nu le pa thoi em jai chuan apom thu rang takin alo soi ve ngala mutura kauna adona wangin lalpa mutur chuan lalnu chu akala lalpa chuan anatna anemia chungchang cholo soipuin a serious thute chumilakata damtur chuan regular taka damdoi in angai thua shil boka lalpa hian lalnu hi ti dam atum tak zet nge damlo mia lo lalnu hi ti damlo zwal zel adu zok ni ta angle avoi khatlek damdoi ei zolo po alo ve ngur mai si ngong athui em boxi clear zel photang lalnu chuan avoi ni nan lalpa chu ahnial le ta chutia lalnu in athu soi an nial vel chuan lalpa chu athina urta em athil lo khoi lai mek te chu asir lama the in ahnol kyang rop maya chumi hnu chuan angai te bokin damdoi bok chu anon keng hnai le ta kong dang nei chuang hek lo le lalpa mu lai ngei chuan in zo kelin lom lo mel taka lom thu sei chung chuan a chwa san ta ni chutia ti luina damdoi in tir zia ani ta ka wang chuan damtak suta hnekin adin mun chu a chalo zwal le anun dan te shep chu ani po in nuamati haulo ma se ti thei anei si lo ahnangai bok pangpar thui par na chu thinrim takle phun mol chung chuan athok le ta sok mai ole video hi athui dewa wangin mun ni a chen somani part 2 na hi ron upload le thuai tumani book lalnu hi engtinnge omzel don a fashion ne na anin kar hi shia chho ani bokangem lalpa thil tumber hi enge niang doctor fanu in lalfa pa a mu chin chu tunge ani baga anin nei thengem ti zong te sheturin part 2 na kanin mule vek donya tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule